Voin hi November ni kwa lo ni le tareng mai bazar clear tu te chibai vek ule nimin lama khovel chanchin tharang event lo le danglam tak tak ilongai thle teang United States President Joe Biden chu tun hnaya chenal lo thei hle a social media lama nuizat a lo le thina October ni somthum pakhat atanga tun thla ni som pahnih chunga UN Climate Change Conference COP26 anti mai Glasgow anei meka Duchess of Cornwall nen anin kom lain avoi anti Biden le Duchess of Cornwall Camilla Parker Bowles te in kom na hian British lal chung ko member enge muzat anum ve antia heta hian US President Joe Biden hi avoi ta ani ome Daily Mail chanchin buina tar landanin Camilla hian President Biden voi chungchang hi asoi bang theilo ni in nan ziaka Camilla chuan Biden hi avoi riringa arei bok atia avoi ring si arei si haider thei po ni lo ati hemi chungchang hi Twitter lama fat gate ti in an soile sup sup to a US President hi mitam takin fiam thu tho na nan mang mekani Biden hi kumsom sari pariata upa ni to a COP26 sa tho hian amuthu to boka UN conference a hian climate change 2.0 an soilai takin amuthlua a hote zinga mi pakhatin aron behar ani US President Donald Trump chuan Joe Biden hi Sleepy Joe ti in a soifowa hemiti diktur hian Biden hi alo vele khawp thin ani October thatop lama tangkhan Biden hi azin chuak to a Rome khopuya lutin COP26 ma hian G20 samita atela hemi nu hian Pope Francis po atloa Pope hnênah anin komna hian bedroom a achasual antia Pope bula hian tum ayarei hunamang antiani tunkar tirkhan Coimbatore Tamil Nadu a papakhat kumsom ni parukmi chu Instagram a athil post awangin tha ani hepa hi Ashok Kumar ania Coimbatore a Gandhima Nagar venga omni in misual pol pakhat member ania Instagram a hian fawa akenglai thalaka posa tuma a hlo thule misual pol an venga ron lut ngam chu alo tha don thu soya Ashok Kumar hi in hlo fachopa eizong ni in misual pol pakhata atel boka Instagram a athu posa wang hian anuwa misual pol dangami tenen in nial boin anin sual ta a misual dang te chon Ashok Kumar hi an vita an tlan cheta a Ashok hi damdo in pan pui ni ma se a hliam chu athi puita ani he thil thenga in rol nia hriat mi panga chu Coimbatore police te chon an man ngala Ashok Kumar hian anu pui kumsom ni palimi gosalia le afanu kumthum mi nithika te athi san ani Australia ramako ran hruaitu mi sang ni zanga vel chuan Australia Prime Minister Scott Morrison hnênah lekha the lutin anrama vaccine passport siam lo turin an ngei hetianga covid vaccine la le lo te thliarna hi damdoi hmanga mihring in thliarna medical apartheid ania ando zel don ti an soi Australia ramin vaccine la to titana passport siama tum chu Australia rama Christian sakha ruai tu tam tak chuan an do dala hei hian an ram mi puite zinga ngong thalawa nei ngei don thu an soya an lekha hi baptist Kohhran pastor pathumin an duan ni in Australia rama Christian sakha ruai tu sang in ming an ziak ani Australia ram Prime Minister hian vaccine passport siam hi a thlop thu a soya ma se Australia ram sarkar lai pui chuan passport hi a siam ri lova state sarkar le sumdong te chuan an du chuan an siam a phal sak ni in an soi Kohhran hruaituten Prime Minister hnênah an lekha thon hi the Ezekiel Declaration ti in a hming an vua an lekha chuan sarkar hian kan khotlang hi mun ni a min thendar atum ni in alanga mithen khatin lom taka vaccine an lak lain mithen khat chuan fim khurna nen vaccine an la lo ve thei boka khwale tui zalen te chuan vaccine lak lawa ngai tu na fim manga thutluk na an siam athianga vaccine pek chu mek hi clinical trial alania wangin ladu lo anom hi aom hleni antia hun rei tak lockdown kan nei nuwa mi puiten vaccine passport an nei angai le ani chuan
minol puinun a chep hle dona lockdown awang khan mani in tilum an pung hle ti zirchian na alang ani antibok Kohhran hruaitu te chuan mihring in chia le thahriat na du thlan na anei hi pathian pe kani a chuan du thlan na kala sarkarin ro rel chu ram le pathian dan kal ania nun phung pa ngai zo tura vaccine lak angai ani chuan mihring te nun chu azalen lo hle ti na ania ro rel na dik ani theilo antibok ani Kohhran hruaitu te hian Massachusetts cha COVID-19 rikai an mu chu athar zinga za somsari pali zet chu vaccine la zo to an ni ti soin vaccine la ka wanga himna thu soi hi adik tok lo ni a an hriat thuan soya pathian biak na kan kal phal le phal lo na atana vaccine lak le lak lo man ani chuan adik to lova ama kan biak chungchanga thunei tu chumin chandam tu Isu Krista chi ania ani chuan chi a thliar lova damdoi du thanna wangin rinna adang lam theilova mi zong hnênah chanchin thrashil tur kan ni antibok thamasa khan Israel ram official te chuan an rama ni tin COVID-19 rikai zaruk som nga vel anom zia chungzinga azad ve aya tam chu vaccine la zo to an ni ti an soya Maccabi Healthcare le Tel Aviv University Israela zirbing mi te chuan vaccine manga taksa anat na do tu siam chop ai chuan kan taksa ina ma anat na do tu asiam chu a thazok ti an soi ani nimin November ni riat sang ni le som ni pakhat khan India ram President Ramnath Kovind chuan India ram civil choi moina sang ber Padma Shri chu asema hengzinga hian hare kala hajaba po telve in he choi moina hi zirna lama tho hlok wanga pe kani a chanchin hi angai nomin adang dai hle ani hare kala hajaba hi Karnataka a Mangalore khuwa Serthlum zuar thin ni in kum somruk pakomi ani to a Serthlum zorna atanga poisa mu te chu kholin an khuwa high school asa a kum sang ni somni Padma Shri Award dawngtu thlan ani tani kum somni liamta vel khan hare kala hi India rampon atanga khwal jin pakhat chuan a Serthlum zor chu leisak atuma amanza da zo chu a thiam lova lekha azir lo wangin tong dang a hrelo ani chutatang chuan zirna poimo zia hre chawin an khuwa a high school din tumin ma alata a an khuwa new padapu a high school din ani theinan poisa khol zelin nikum khan high school asak chu hongin high school thatak an neita a an khono pangte chuan mana za na atong kha an tolo na turin a thei top a chuani Padma Shri adon ma hian hajaba chanchin hian mi hriat a hlo to hlea CNN IBN Reliance Foundation te chuan Real Heroes Award an hlan to a Canada tong chanchin bulian ber Canada Prabha chuan Person of the Year Award an lo hlan to boka social worker le lekhaziak mi Ismat Pajir chuan hare kala hajaba hring nun chanchin ti in a chanchin hi le khabu in na lo ziak to boka Mangalore University a chuan a chanchin hi zirlai bua antela BBC po in kumsang ni som patni November thla khan le khathiam lo thei zuar tu India zirna mathlir nei tu chu ti in ama pual hian program an lo bol sai to bok ani a school din hi sarkar le mimal tlom ngai ten puin a school minga hajaba school ti in a ming phu ania hajaba hian an khuwa chuan pre-university college din le alatum thu soyani nimina Padma Shri Award sem chua hian Mizoram atangin pulal biak thanga pachuau journalist le pu si kam lova hindi zirtir tu te chu he choi moina sang tak hi hlan an ni ve bok ani World Health Organization official te chuan Turkmenistan ramin an ram chunga COVID-19 rikai anom lo ti a an puan chu an rin hlel thu an soi WHO senior emergencies officer Dr. Catherine Smallwood chuan khovel hun sang sang kum ni don he hri hi leng to a science thiamna tanga thlir chuan Turkmenistan a he hri aleng ve mi lo hi thil omang lo takani ati Turkmenistan ba ka hian North Korea chuan an rama COVID-19 a om ve lo ti an puanga WHO in ram sang sang te an rama COVID-19 hri dardan report tura a hria tira heng ram te hian report an pe ve ngai lo ani
heti lai hian ni kum July thla khan WHO team te chuan Turkmenistan ram hi an tlo a mipuiten marks an vuat tha a social distancing po an ngai poimo hle ni in an soya sarkar in official a apuana COVID-19 shikai anom mi alo lain official lawero chuan he shikai le thi pui hi anom reng ni in soi ani thunga Turkmenistan sarkar chuan an ni na dik tak an soi du lo ni anga yani bazar channel ilo thirawangin lom thu kan soya voin hun nuam tak mang turin du sakna kan hlana che